Stephen Colbert-a'n Jennifer Lawrence a kawm tum khan, Tunlai i hlim em? Khang kum thum chhung khan eng ei tih thin? tiin a zawt a. Jennifer chuan, Hetiang siam tura beih deuh ngat ngat reng hi ni mai, ti a chhan pah chuan a dul chu a chul a, a nui uar uar zui. But did you have fun? What did you do for the last 3 years? I just have a ton of s. A va tha em, a tha lutuk, tiin Colbert chuan a lawmpui zui a. A show thlirtute chuan kut an lo beng nasa mai. Jennifer Lawrence hi thil ngaihtuah chiang vak lo a tawng chhuak phawng phawng chi a ni a, mahse hei tak hi miin an lawm em em na chhan a ni tlat bawk si a ni. Hollywood lam program leh interview pawimawh ah te pawh a ri phawng phawng mai a, heng a chet dan nuihzatthlak leh a tawng dan dangdai tak tak lawmawm bawk si te hi tun tum chu han thlir ho ve thung dawn ila. Kan actress duh ngawih ngawih a nih chhan pakhat a tling tlat a ni. Mobile phone tlawm taka an zawrhna kha kan hrilh leh lawk ang che u. H&H Variety Store bazar Bungkawn, Vaivakawn pan thlakna kawng tawn tirh te ah hian smartphone chi hrang hrang lei tur a awm a. Samsung S 24, 25, 25 Ultra leh 26 Ultra te man tlawm zawka a lei theih bakah iPhone sil pack leh use pawh an kawl tel bawk. Chu mai bakah tablet accessories brand hrang hrang man tlawm zawkin lei tur a awm bawk e. Ngaihven duh tan an phone number 9856836295 ah biak mai tur a ni. Vawikhat chu Zach Galifianakis-a'n Jennifer-i a kawm tum hian, The Hunger Games movie-ah khan i chang ve tiraw? tiin a zawt a, Jennifer chuan, Aw, nang pawh chang ve anga i inngai ni lo maw? a lo ti khauh. Chutiang sawi suh i hne awm lutuk, Jack-a'n a tih chuan, I hne awm zawk daih ang, a chhan chu i thau si, tiin Jennifer hian a lo chhang let. Jack chu hrilhhai hmel a pu lek lek a, Nimahsela he interview hi interview dang ang a ni lova, comedy interview a nih vanga hnehsawh taka inchhang an ni. Jennifer hian Oscar a dawn zawh a Hollywood legend pakhat a ngaihsan em emin a rawn chhaih velna pawh hi a hmuhnawm asin. Jack Nicholson chuan, I fans ka nia, i movie channa te pawh hmuhnawm khawp mai, a rawn ti a. Ka van lawm tak, tia Jennifer chuan lo chhangin, Chutah Jack Nicholson chuan, Ka bialnu hlui ang ka ti, a rawn ti zui. Jennifer chuan rang zetin, Chuti maw, i bialnu thar ka ang lo em ni? a lo ti ve vat a. Nicholson chuan, Ka lo ngaihtuah ang, tiin a kalsan zui. Jennifer-i lai leh lutuk si chuan, Ui Lalpa leh, tiin a hmui a hup a. A la awm em? tiin a bula mi chu a zawt nghal vat. Hnung lam atangin Nicholson chuan, Ka lo la nghak reng, a rawn ti leh thut chu. Lalpa leh hnung lam en theihna darthlalang ka mamawh nih hi, tiin a nui zui hak hak mai. Milar te an han inlem vel hi chu thil pangngai a ni a. Nimahsela Jennifer-in amah interview tu Seth Meyer laka a inpuanna thung hi chu hit tak a ni ringawt. I had a really big crush on you. Real okay. Yes. Ka star thei lutuk che a, tiin zah hmel deuh tak chuan a han sawi leh phawng mai a. Kar tluanin ka lo inruahman ve nasa lutuk a, kar tir lamah kha chuan min rawn bem dawn chiang, min bem dawn chiang lutuk tiin ka inngaihtuah vak vak a. Kar tawp lamah chuan Keiman ka bem mai ang ka ti tawh a, a chhan chu ka ngaihtuahna ah chuan kan inngaizawng tlat a, inngaihbel hi ka hriat ve a, chuan ka infuih phur a, awle ka be dawn ka be dawn ka ti a, mahse ka kawr hak tur ka chhui tir hnu hnenah ka sawi ta a, ka bem dawn ka number ka pe ang a ka ti a, chu nu chuan Bawihi a chi nang nupui hual lai nei tawh nih saw a lo ti a. Ui, a that chu, kan inbe hlauh chu lawmawm hle mai, ka ti ta ringawt, tiin amah leh amah chu Seta hmaah chuan a inpuang zuah zuah. I was like, cool, good talk! Jennifer Lawrence hi tawngkam chhia hmang uar ve tak ni mah se, lawmawm em em si a ni. December 26 a Jimmy Kimmel Live Show a a inlan dawn chumin backstage a a producer nen an inbiakna pawh hi a pui khawp mai. I tan zan ropui tak a nia Jennifer, in beng dai la, nuam ti la, tawngkam chhia hmang suh, tiin amah leh amah chu darthlalang hmaah a infuih mawlh mawlh. It's a big night for you Jennifer, but it's gonna be okay, you just have to relax, have fun and don't. Say the F word. Hemi zan hian Jimmy Kimmel aiawhin live show chu a host dawn a, mipui hma a tawngkam mawi lo hmang lo tura in control a tum nasa hle a ni. I can't say the F word, right? Unfortunately not. For the whole show? Correct. Not even once? Okay, maybe once. All right, yeah, let's do this, mother. Okay, we should probably just cut her mic. Zaninah hian F word ka hmang thei lo maw? tiin producer chu a zawt ngat a. Thei lo hul hual tiin chu pa chuan a lo chhang si. Jennifer chuan, Show chhung zawngin maw? a la ti leh hram. Chu pa in, Aw a tih leh chuan, Vawi khat tal pawh ka sawi thei lo maw? tiin Jennifer chuan a zawt leh hram. Mang an thlak tih hmel zeta chu pa in, Aw, vawi khat vel lek chu sawi thei mai rawh a tih takah chuan Jennifer chuan thawven hmel zetin, A tha a nih chuan han ti tu ti la a ti nghal ham ham. Tawngkam chhia sawi takah chuan tum khat erawh chu hman tangkai viau tum a nei ang lawi a. Conan O'Brien-a show-a a inlan tumin Conan chuan, Tawngkam chhia i hmang nasa thin hle a, chu chu ka hre chiang khawp mai. Nimahsela zanin hian he i talent hi a tha zawngin i han hmang thung teh ang, a ti a. Chutah Conan chuan bur pakhat la chhuakin, Second 30 chhunga tawngkam chhia i hman apiangin he suar jar-ah hian dollar za zel ka thlak ang a, chu chu a letin ka belh leh bawk ang. Chumi tlingkhawm chu i duhna berah mite tanpui nan ka pe dawn a ni, a ti a. And then I will double that amount and all the money will go to the charity of your choice. Is that a good idea? Go! Go! Okay, mother balls, nipple, father, brother, sister, stank, taint, um. Chu tawngkam mawi lo hmanga infiamna chu an han tan ta a le. Jennifer chu a tawng tut nasa pawp pawp ngei mai. Zawng kha ro mawng sek che ban a ti te pawh ni mahna. Ellen nen an inkawmna pawh hi a nuihzat thlak leh hle mai a. Ellen chuan, Cocktail pakhat chauh i dam chhungin in thei ta la, eng cocktail ngei thlan ang? tia a zawh chuan Jennifer chuan, Scotch on the rocks tiin a chhang vat. Mahse Ellen-in, A ni maw? a tih takah chuan, Ai, Gin Martini tiin a chhang leh si. Chutah Ellen chuan, Hypochondriac kha i inti a, eng ei natna hnuhnung ber i sawi kha? tia a zawh chuan Jennifer chuan, Stroke a nia, natna ang pawh ni lo. Mahse, stroke in ka awm emaw ka tia, a lo ti ve hmak. Ellen-in, Engtin nge chu natna chu rawn lan chhuah? tia a zawh leh chuan, Ka lu a na, tiin a chhang leh hmak. What what were the symptoms? Just a headache. A luna chu stroke in a awm emaw a inti ve ngei a nih hmel. Hawaii lam hian an thlahtute atang tawhin an chhia hi an la urh sun hle a, Jennifer-i lah chuan a lo ching phul viau a ni awm e. Graham Norton show-a a inlan tumin Hawaii-a shooting an neih lai thil thleng a sawi chhuak a. Hawaii lamah shooting kan nei a, lung thianghlim an tih hi a awm a, chutah chuan thut miah loh tur a ni. A chhan chu lung thianghlim bulah chuan i mawng bawr ti langa inlak sexy thiang a ni lo. Kei lah chu shooting chhung zawng sut huh ka ha si nen ka mawng a thak ta a. Ka mawng thak tah nan chuan a lo tha khawp mai a, Awi a nuam lutuk tiin ka mawng ka lo tat nawk nawk a. I, however, was in a wetsuit for this whole shoot so So it doesn't count, right? Oh my god, they were so good for butt itching. I would just be like, oh! Chutah lung chu a rawn thlawn ta, a lum ta nih chu. Lung lian deuh mai hi nia. Kan sound buaipui tupa a la delh hlum tep zui. Chung lai vela Hawaii mi awm ve ho chuan, Oi, an chhia ni, lung thianghlim a lum, an ti a, an hlau khawp mai. Kei lah chuan kil khat atangin, In an chhiat chu ka nih hi, ka mawngin ka lo nawk lum a nih kha, ka ti a, tiin nui huah huah chungin a sawi leh bawk. And all the Hawaiians were like, oh my God, it's the curse! I'm in the corner like going, I'm your curse. I wedged it loose with my ass. Jennifer hian film an channa ah actor hrang hrang a chuk nasa tawh hle a, mahse he inchukna erawh hi chu amah pawh hian a lawm riau. The Hunger Games, Mockingjay Part 2, London-a an premiere tumin interview tawi nei mek Natalie Dormer chu hnung lam atangin Jennifer hian a rawn chhaih buai a, a bianga fawh a tum chu. Ani a rawn hawi ve chiah bawk nen tum loh takin a hmuiah a fawp ta hlauh. Awi camera hmaah kan in kiss ringawt chu mahse kei chu nuam ka ti Jennifer chuan a la ti zui ham ham. Celebrity tam tak chuan mi in an lo hriat loh hian an la na deuh thin. Mahse Jennifer erawh amah hre miah lo tute bulah pawh a awm thiam leh tlat thin. Show atan leh an movie promote na ni pah fawmin khawlaia mi lo kal te chu Jennifer chuan zawhna a lo zawt thut thut a. Jennifer Lawrence channa movie panga min hrilh thei em? tih chu a zawhna a ni. Kawnga lo kal nutling pakhat chuan sawi mai tur a hre lo hle a. Jennifer-i movie panga maw? tia a riat nawi vel lai chuan Jennifer chuan, Nia, tunge maw Jennifer Lawrence piang sen chu tiraw? a lo ti ve duai duai. Chu nu lah chuan, Ni e, Jennifer Aniston chu ti la a ziah deuh tur, a la ti ta deuh deuh a. Dik chiah, Jennifer Aniston te chu a tha fe zawk alawm tiraw? A hmeltha zawk a, nuihzatthlak zawk bawk a. Movie channa pawh a hmuhnawm hlawm zawk bawk tiraw? Tiin Jennifer Lawrence chuan a sawipui zui mawlh mawlh. Yeah, great. Um, I'm Jennifer Lawrence. Oh. Chu nu in, Aw, dik chiah, ka duh teh mai a nia, a tih chuan Jennifer chuan, Umm, nia, keimah hi Jennifer Lawrence ka nia, a han ti zet chu an nui dun nasa khawp mai. Tumkhat pawh Vanity Fair ten an show pakhat, milar te lie detector test an neih thinna ah Twilight changtupa Robert Pattinson leh Jennifer Lawrence te chu an test dun a. Robert Pattinson chuan, Hunger Games hi Twilight aiin a cool zawkin i hria em? tih zawhna chu zawtin Jennifer chuan, Aih tiin a chhang. Lie detector operator chuan, A sawi dik e, a rawn ti chu Robert chuan, Breaking news a ni ringawt alawm le, tiin a lawm hmel viau. Machine is broken. Jennifer chuan, An khawl a chhia nih saw, a la ti su su zui. Jennifer Lawrence lawmawm reuh em em na chu a mi ngaihsan leh duhzawng te a hmuh a, a awm dan mawlh hi a ni. Milar a ni ve tho tih a hre tawh lo thin ang maiin keimahni ho ang ve thoin a ngaihsan zawng te a hmuh chuan a lai ve tut tut thin. A actor ngaihsan em em Jeff Bridge a hmuh tum pawh hian a tlan chhe ve zuk zuk mai. Chris Pratt leh Jennifer-i te hi inngam ve sak sak tak an ni a. An inchhaih dan reng reng te pawh hi an inkapin an indeu sawh deuh reng. Chris Pratt hi a takah eng nge a nih tih zawhna pawh Jennifer chuan, I mang che hlauh awm ber kha ngaihtuah la, chu chu a letin belh la, chutiang vel chu a ni, tiin hnehsawh takin Chris chu a lo sawi sa tawh. BBC Radio One show Playground Insult tia an inlan dun tum phei chuan insawi sa hneh tak an ni. Jennifer chuan, Movie a kan sex scene hret hma khan pumna damdawi pahnih ngawt ka ei a thih laiin Chris chuan, Kha kan sex scene lai khan i til teh kha ka feel thei a lo ti ve thung. Before our scene, I took 2 Pepto-Bismol. During our scene, I felt your rubbing into me. Hemi tum hi chuan Jennifer hian a hnial hneh lo a ni mai thei a, mahse a la tlawm aw zawng lo. Jimmy Kimmel show ah Jimmy chuan, Chris Pratt a hneh sawh dan che kha i tuar mai mai dawn nge, phu bai la ve dawn le, tiin a zawt ve leh a. It. I'm gonna do something about it. You are gonna do something Yeah. about it. Jennifer chuan, Mai mai a, phuba ka la dawn chiang lutuk, tiin banner lian taka Chris-a hmel intar chu a chei rang nuai a. Chris Pratt tih a Pratt chu Rat tiin a thlak bawk. Inngam ve sak sak tak chu an ni. Oh yeah, okay, yeah, that's a 2T rat. Here, let me Oh wait, help you with black, that. black. There we go. There we go. Jennifer hrim hrim hi thil sawi hreh a nei lo bawk si a, a ri phawng phawng thin. Kim Kardashian a kawm dan te hi a nuihzat thlak hle. Jennifer chuan, Kanye nen hian in invawih khum thin em? Emaw, vawih chungchang te in sawi dun thin em? A nih loh leh, a hmaah tak i vawih tawh em? tiin Kim chu a zawt a. Kim chuan, Ka vawih lo, engei sawi awmzia? a ti ta vel ringawt. So do you and Kanye like fart in front of each other or do you talk about farts? Like do you fart in front of him? I don't fart. What are you talking about? You don't fart. Jennifer lah chuan a la duh tawk mai lo. Ka ngaihtuah let a, vawi khat chu vawi tih zia awm deuhna damdawi ka dil che a, ka la hre reng. In pa Kanye hmel awm dan kha. Awi, a vawi a ni chiang mai tih hmel pawhin min en, a ti leh. Kim chuan, Tunah chuan ka hre chiang tawh hle che in ka hria, a ti ta nge nge a. Jennifer lahin, Ni e, pawn lam leh chhung lam thlengin ti rawh, a la ti zui ham ham. Alex Zena'n a interview na ah pawh hian Jennifer hian a chhang mak leh pek khawp a. I aw mawi khawp mai kha film a i zai khan, a ti hman chauh tih ah Jennifer chuan, Lalpa leh chhuak teh, zai hi ka ngei, inbualna ah takngial pawh ka zai ngai lo, inbual pahin mi ka vin vak vak zel, a lo ti zung zung a. A thutpui pa in a zawhna pawh nih tawh loh chu a lo tih pawh chuan, Nia, inbual laiin engei tih thin min tih chuan mi ka vin vak vak zel, a la ti hram. Kim Kardashian hian a cosmetic lam chu a hralh thei ngang mai a, mahse Jennifer-in Kimi product a han chin phul vel dan hi lo en ve teh. Jimmy Kimmel show a host tum tho khan Kim K hi a kawm a, Jennifer chuan Kim K hi a cosmetic KKW promote turin hetah a lo leng a, hei hi a product zinga mi a ni. Ka neiin ka hria, hei hi chu aw ka nei leh lo, helam hi chu tiin a thil ken chu a ti lang chiang a. Which I think I have. Oh, never mind, no, I don't have that. Chutah Kim chuan, Nia, social media a ka post tirh pawn, awi leh hei chu mipa thil a va ang ve ka ti lawm, a lo ti ve thuai. Mipui an lo nui dur dur a. When I was posting it on social media and I was like, oh, this looks like a. Jennifer lah chuan, A ang tih pawh ka lo hre mai lo a, a var vang hi niang, tiin Kim K pawh chu a nui ve nasa ngang mai. Mobile phone tlawm taka an zawrhna kha kan hrilh leh lawk ang che u. H and H Variety Store bazar Bungkawn, Vaivakawn pan thlakna kawng tawn tirh te ah hian smartphone chi hrang hrang lei tur a awm a. Samsung S 24, 25, 25 Ultra leh 26 Ultra te man tlawm zawka a lei theih bakah iPhone sil pack leh use pawh an kawl tel bawk. Chu mai bakah tablet accessories brand hrang hrang man tlawm zawkin lei tur a awm bawk e. Ngaihven duh tan an phone number 9856836295 ah biak mai tur a ni. Vawikhat pawh Kendall leh Kylie in Jennifer chu lehkhabu chungchang hrilhfiah ve ngei an tum a, anmahni pawn an hriat chian chu a rinawm lem loh hle na a, i han thlir phawt teh ang. Hunger Games bu ah hian a tawp kharna word hnuhnung ber enge? tiin Jennifer chuan End. Mizo tawngah a tawp ta kan tih ang kha. End a ni e, a ti a. Kylie leh Kendall chuan, A ni lo, go ti alawm an lo ti ve thung. Jennifer chuan, Ka ring lo che u, mi zawng zawngin lehkhabu tin tawpna chu end a nei tih an hria ang. Nangni chu lehkhabu in chhiar tam loh hmel emai in hre lo a nih hi, a ti zui zek. Jennifer hi chuan interview reng reng hi a kal pah vel mai mai a ni ber a, a la thu tak ve run ngai lem lo. Oscar a dawn hnu lawka interview a neihna ah pawh stage panna kawnga i han tluk kha tia a chhan zawh an tum chu zawh pawh an zawh zawh hmain ka tih lui a nih kha a lo ti hmanhmawh. Interviewer chuan, Enga ti ngei tluk? a ti ta ringawt. Jennifer chuan, Enga ti nge a, ka kawr hi en ta che, kawr fual tak ha chungin step a kal ka tum a, chuvang chu ni, tiin nui chungin a chhang liam leh mai a. Interviewer in, Ani i tluk lai khan engei rilru ah rawn awm? a tih leh chuan, Ka rilru a awm chu maw? Aaa, tawngkam chhia, Tunah chuan sawi chi loh tawngkam chhia F a intan tiin a chhang leh ham ham. A bad word that I can't say that starts with F. Award show vela stage a inlan ve pawh hian a che dangdai thei khawp a, tum khat pawh a din chhuah zet tawh hnuah, Hello, enge ka tih dawn? Engmaw? Engmaw ka tih dawn? E, zawhna min zawt dawn. Awle, zawhna lo zawt ru, a zia lo em mai, a han ti deuh nawk nawk mai. Oh, good. Come on, ask questions. This is so awkward. Good. An kawmna pakhatah pawh thlalak lak tlak loh zet atan engtin nge i inpost thin tia an zawh chuan Jennifer chuan a hmui ti sawiin a hmel chu a siam che vak a. Chutah. Sazu ang deuh pawn tiang hian ka ti thiam, a la ti zui. Yeah. There's also Mousy. Aw, hei Oh pawh. wait, no, this one's better. Interview chhung zawng tiang hian ka awm dawn, tiin a ai hmel chhe zawkin a la insiam chhe zui. Mize dangdai tak nei chu a ni ve chiang teh e. Jennifer Lawrence chet vel dan hi hmuhnawm nuihzat thlak i tih zawng a ni em? Comments lamah lo sawi ve la aw.